A maw? Aw. A sir ramhuai hi a awm thin heng lai phei ah te hian maw? Chuanin ih. Tau mai cher chi kan teng deuh chi kha nge Aw khati ang hei chhu kerh kerh te leiba te pawh in chu. Cross inphunna laiah heti lai kan lawn chhohna chhan chu ahh hei heti lai ngaizel lung tlakna kham kha khami a chung lam zawt atang khan thlir thla dawn teh ang kan ti a video te pawh an in lak nasa umm. Mihring kal tlang phal loh. A va romantic ve. A ramthleng a lei te a hnim awm dan vel chu romantic hle mai. Chuanin hei helai bawr vel hi kan han kai chho a ni. Hemi thingkung heti a hawi thlak khami zawn thla bawr vel kha a nih hmel e. Tuna Pu Lalnghaliana petrol pump ahh chhak zawn min kan tih a lu chhip lampang maw a lu lampang kha helai bawr vel hi a nih hmel ta riau a ni. Helai hi a puh thluk theih ahh awm chhun tur. Lai bawr vel chu a nih hmel. Tui a rawn hawng a, khawi lai tang rawn put nge? Hemi lungpui karah hianin tuikhur a awm nge niang? Tuikhur kang thei lo awm nge niang khi? Tiang khi a nia Aizawl ngai zel maw hei. Tanky pahnih lai awm a nih hi hei. Tanky lian tawk mai. Pahnih lai a lo awm a, tah hian chuanin ehe hei hetiang hi. ZIT Management Chanmar te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te installment in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Hrechianga ngaihven duh tan phone number 9862342903 ah hian englai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Chibai vek ule ni 11 thlasarih inrinni a ni a, tunah hian Aizawl tlang nuam a tlang chhip lai takah kan awm a, hei cross inphunna laiah heti lai kan lawn chhohna chhan chu ahh hei heti lai ngaizel lung tlakna kham kha khami a chung lam zawt atang khan thlir thla dawn teh ang kan ti a. Tin ka rawn lawn chho ri stop a nia helai cross hi cross hnuai hnung zawn thla vel hi a ni kan han ring deuh ngawt a a ni ngei lo chu kan hre lo hei cross pawh hi tute phun nge ni a lo khawk nasa tawh khawp mai hei a din chu la ding a mahse a lo khawk ve tawh a ni chuan kan han hei vaimim huan te a lo awm a. A nalh in a mawi hle mai a lunglen thlak hei vaimim hi rah khat rah hnih rah thum a awm kan chhuak ang a hei cross pawn lam ngaw rawh hei cross hi tiang hi a nia chuan hei helai hi a ni tan a hlauhawm em em tawh a ni a bung a bir bung kan ti dawn mai a bir bung chhum kan ti dawn mai hlauhawm em em mai a khu a lang thui lo khawp mai a lan pawh. Tiang khu ania hei helai kan hnuai zawn thla vel hi a ni thei ang em aw kan han ti a khami ngaizel lungpui tlak thlak chim thlak na kha maw khami a lu chhip kha a ni thei ang em tih a ni hei cross a ni a hei cross hnuai hnung zawn thla vel kha a ni a tiang kha a nia maw hei. Eee a kham lutuk a kal chi chu kal kal thui chi kha lo hrim hrim a ni tiang chu a ni a hei hi tlang nuam Aizawl tlang nuam tlang chhip lai ni si khami ngaizel kham phei lu chung zawn phei. Ti mai ang aw, khami lai bawr vel kha niin kan hria a, kan pan chho a khu lam khu Saikhama kawn veng lam kha a ni ve leh em aw, chutiang chu a ni e, hei hlim en lam te maw zoom lo mai ang hei chhum in a bawh khat a, le hei khawmhma te pawh a awm a helai velah hian tiang hian hemi hnuai zawn thla hi a nih kan han ring deuh ngawt a. A piah deuh lam ram pawh an thei bawk a. Hei ang pawh ni se lai a huan an lo siam a vaimim hmun te a awm a tiang hian maw hei tiang hian a ni hei inhmu thiam ang chu maw tlang nuam tlang chhip he vaimim an mawi a ni an mawi hei tiang hi an ni a hei hi Aizawl tlang nuam. Veng te kha an ni umm hei chuanin hei hei ti hian kham vek a ni tawh a ni hemi sir zawng zawng hi chu ka thianpa kha in lo hmu em e an va hung nasa ve. Hei ti hian an hung vek a ah bang bang hung a awm a a chhan chu a lehlam hi kham e ngawi rawh lung tlak na chu maw thianpa saw lai vel saw a chhan chu maw khu bus ho tam deuh ding khu khumi piah chiah khu a ni lung tlak na khu maw. Ku bus ding teuh ho ding aw khumi piah khu aw a la hla kan la thleng lo nasa a ni tin hei a tha hle mai hei bang eee hei kham a nia a lehlam hi chu tian an lo pin dang vek a ni hi helai hi nakinah chawhnu lamah kan lawn dawn nia. Hei tiang hian bangin an lo hung vek an leh he bangin an lo hung chhuak vek a ni helai bawr vel hi maw hei tiang hi a nia nakinah lung tlakna zawn chu saw saw lai chhip saw saw lai saw a ni. Aw khawlai khaw. A ni ta maw e aw a ka hrethiam mai helai atang chuan a zawn lai tur vel saw saw ti lai tlang chhip a in var awm in var tih la aw sawmi in kawmthlang hnung zawn thla vel saw a ni aw nakinah a hmunah kan va kal chilh dawn a ni tih kha chanchin kan rawn thei lut a ti hian. Hei Bawia te u Bawia te u Bawi hetiang hian an hung vek a mi khi lai thleng khian e a then an hung lo maw e helai hi a den lai zual an hung a nih dawn hi chuti nih chuan maw hetiang an hung vek saw lai khawraw si thleng e in lawn thla ve zauh zauh thin maw e in va huai ve. Awle Huaii te Huaii te Huaia te an nih hi. Tunah hianin Aizawl tlang nuam Chawngbawla section a tlang chhip a chhip zum lai tak vengah kan kal a helai hi tlang nuam atang pawh hianin. Tlan chho ve deuh fe a ngai a, a chho ulh khawp mai a. Tichuanin hemi tlang kan kalna chhan pawh hi he khu lai ngai zel Kulikawn leh Saikhama inkar kawn lung tla kan tih kha a lu chhip lam kha kha kan hmuh duh vang a ni a. Hei hetiang lai vel hi a nia a kawng chu chhum in a khat a tunah hian tlai dar thum bawr vel a nia chhum in a bawh chuai mai a ni tuna kan hmuhna lam hi Saikhama kawn a nia helam hi a tlang nuam lampang a nia hei P H E building office hi an ti a. Umm helai bawr vel hi a nih hmel a ah kan han leng lut dawn a ni helai office ah hianin umm hemi office zawn vel kha ni awma sawi a ni a helai hianin tui tanky lian tawk mai a awm a. Ehe tanky pahnih lai awm a nih hi hei tanky lian tawk mai pahnih lai a lo awm a tah hian chuanin ehe hei hetiang hi a ni ahh chu chu tihian kawng hi chu a la awm phei ve zui mai a khawilai nge pawh erawh chu kan hre lo hei in pawh a tawn tawn in hmuh tur a awm a chuanin umm helai tui tanky awmna hi khulai Pu Lalnghaliana petrol pump ah petrol pump awmna zawn maw khami chho zawn vel leh khami nena inzawn ni thei tur awm anga an sawina hmun hma bawr vel kha a ni a a pang leh lamah te kan han phei anga chuanin kan han zawt zau baw dawn bawk a ni tih kha han ni sela tunah hian maw kan han lut phei dawn anga sawlai velah sawn maw khai aw i kal phei zel ang aw tunah. CK Hyundai bawngkawn te chuan tunah hianin car hrang hrangah discount tha tak tak kan kalpui mek a, loan ah la duh tan pawh awlsam te in kan tisak thei e. Korean siam ngei mai motor te hi lo va bel siam ve teh u. Hei PHE Tui tanky lian tawk mai a lo awm a helaiah hian umm tiang hi a ni a e hei vawk in te nen maw a lian tha nge nge hle mai umm hei engzat liter engzah dawng tak niang maw hei. Aizawl tlang nuam Chawngbula section veng ni awm a sawi kha a nia chuanin lung tlakna hmun kha kan han kal chilh dawn a tunah hian kan kal mek zel bawk a hei ka pi te pawh hian an hriat kan ring a tunah hianin hei. Helai veng ho hianin sawi tur an ngah viau ang ka pi a zawn vel kha sawlai vel kha a la ni tiraw aw hei ka pi pawh hian a ngah ang sawi tur chawng chawng bawla section an ti an ti tawh kha hei hi ngawi rawh hei hi aw hei hei tah hian chawng bawla section. Chawng bula section te inziak kalh. E nimin an lawn liam ami. E khilai khi enge chawlh buk ami? E chuan mau chu khawi lai enge? Hei hi tlang nuam lampang veng ania mahse lang thei lo hei chhum in a hliah vek a chuan he lampang hi ngaizel ngaizel kham phei kha a ni. E ngaw rawh ramhuai awm thin maw ngaw rawh ngaw rawh kha kha tawi te sawi lawk ang ka pi khawngaih tun hma ramhuai sangkhat zakua leh engtih bawr velah nge. A maw? A si ramhuai hi a awm thin a heng lai phei ah te hian maw? Chuanin ih. Tau mai cher chi kan teng deuh chi kha nge. Khati ang hei chhu kerh kerh te leiba te pawn chu khu kulikawn ho pawn Thawng hi chu awm ve deuh reng tina ni maw? Kulikawn pawh ho pawn saw lai sawn maw? Ih an va en a zan ah mahse hmuh tur chuan hre chuang lo a chhut lei an chhut lei var. Di deuh tleuh tleuh reng ang chi kha. Aw tiang te helai chu. A tam khi view ah te pawh khian tam thin a maw? Tun ang hian an la awm em? Tunah hi chuanin a mi hian maw an tlawh hneh tawh hrim hrim a. Nia dai dar tawh a. Dai dar tawh lutuk a. Zan reh pawh hi awm tawh lo zawk a maw tih mai tur hian a awm leh tawh zawk a maw? Nangni in hre phak em chung vel ramhuai thawm tiang vel? A keini tak hi chu kan la junior deuh a sawlai pi van thuami sawn maw min hrilh a. I van thuam hi chu chuti lai building. Aw he a awm hmasa ber ania. A la dam tiraw. A thi tawh. Va pawi ve. A pi van thuam hi ni lo la dam lai. Tuna han hre phak tur chin khan awm an lo awm em? A fate thai te saw chu an la an la naupang ve si. An la naupang deuh a, engmah an hre lo deuh Kan kawngkhar te hi a tia maw? Kan kawngkhar te hi tian an rawn nam sawk sawk a tia an pa khan a thihsan hma ve bawk sia. Chuanin an nui hawr hawr reng mai zan reh hi kan nei vak lo a ti. Hmeichhe nui enge mipa nui ang chi deuh hmeichhia hetia han in hlim thawm a han nui hawr hawr han chhuak ila hmuh tur awm chuang si lo ang zeuh tai kha. I a mak ve deuh chu maw ramhuai te ang nui hi maw kan phai huan kal kawngah khuanin kan tawng tawh a kei chuan ramhuai ni tih ka hre lo a ni khanin kan um pha chiang ang i kan um pha awm chiang em mai tiraw ka tia kan pa hnenah khan a um pha ang a ti ringawt a ni chuan lo hre thang tawh ta maw khanin ui min tuiah hian kan um phak ka rin nen. Ngati nge an bo leh daih le ka tia kan um kan um leh dawn nia aw ka ti leh a a ngawi daih kan pa chu hetah hei a him chin ti mai ang tih angah chuanin i la hrethiam lo ni kha min ti ringawt a. Khawi lai nge khawi ram nge in kan phai phai chu huan daih helai ram chu ni lovin phai huan chu khawi lai hmun lai tak nge kan phai huan chu maw putah i thingtlang lam sikul i Sikul maw an dinna thlang daih ah khuan a la ni. Eh khu lamah khuan a ni maw Hla aw khu lai chu. Eh ram ngaw vek a ni ning a tiraw. Chuan chuan phai huan velah khan chuti ang hun lai chuanin buh in ching nge enge thlai in chin deuh. Ching nge aw. Eh Ei thlai kan nei deuh reng bawk a. Eh a se tunah chuanin i enge in dai dar tawh lo ang a tiraw. An hral daih tawh a nuam lo lutuk a. He lai chu ka han. Awle hei ka pi hianin. He lai maw tang vel khan lo mi response team ho khan chhuk tlak i ti. He i aw he laiah hianin emi ang aw nimin vel khanin maw englo ho kha an lawn ve deuh lo maw mau helai mau thlah hian lei min en khan. Ramhuai Helai bawr ve heng lai phei ah an hmu nasa thin a, aw helai tlang chhip hrim hrim hi ramhuai ho aw view tlang pawh khi kan chho dawn a ni le ka pi heta phei zel hian khawi lai nge va pawh. Hemi hemi pawh hian khuti lai kha pawh thla leh tho ni maw? Aw pawh thla. A va bir thla ve hei. Hi hu lai ngai zel petrol pump zawn chho vel kha a ni awm a ni a. Helai bawr vel hian ni hmel. Heng ho hi an ni hi. Enge Thianpa Oi a khuang in kal dawn. Kan haw thla dawn. E khawi lai te nge in lawn in lawn thla mi? Ai lawn thla lo e. Ani chu helai hi Eh. tum aniang. Eh. Aw hei helai hi maw ka pi khami petrol pump chho zawn vel kha. I aniang ang aw ka tia maw. Aw an sawi dan chu. A chhan chu a zawn hei hriat a har a maw. Chhum lah chhum lah zing chuai reng bawk sia maw. Aw hei hei chhum in a bawh khat a engmah mu leh mal erawh chuan a hriat chian theih loh a amaherawh chu a ni ang e tih beiseiin hemi thingkung awmna hnuai zawn thlang zawn bawr vel ang ah sawi te pawh kha a awm bawk a eng pawh chu ni se helai hi chu a nih a rinawm mang e. Kan han ti ve a ni hei umm tichuanin sawi tawng khan helai hemi thingkung hetia hawi thlak khami zawn thla bawr vel kha a nih hmel e tuna Pu Lalnghaliana petrol pump ahh chhak zawn min kan tih a lu chhip lampang maw a lu lampang kha. Helai bawr vel hi a nih hmel ta riau a ni. Helai hi a puh thluk theih ah awm chhun tur lai bawr vel chu a nih hmel ta ber a ni hei. Khitah khian a chhak lawkah khan view point an ti a, tah hian kan chho leh ang a. Helai view point hi a tunlai pawh hian a la a la eng lo a ni hei a hnim ve deuh a umm eh fur a nih vang te pawh a ni ang a helai vel hi maw hei tlang nuam view point an tih hi chu e khai a hei ha a va a va romantic ve a ram thleng a lei te a hnim awm dan vel chu romantic hle mai hei umm a pang vel a nia maw theihai kung chu ni chiah si lo chuanin huiha heiha e ti hian kan vel chhuak dawn a ni hei he a chawlh buk vel kha a nia tiang hian maw kan rawn kal na kha a nia chuan an kal chho ang a aw hei hei hi a view point chu a ni a tah hianin luh chho vei lamah sign board in faina hian ram hmangaihna entir rawh faina hmang hian ram hmangaihna entir rawh P M U P H E D an rawn ti tiang chu ania chuanin hei helai bawr vel hi kan han kai chho a ni umm kan han la kual ve phawt ang e tiang hian maw hei helai pawh hi. Kan lawn chho dawn a ni tunah maw. Camel plastic barrel and septic tank tha danglam bik taka siam a lei tawhte inchhir an awm ngai lo. Hrechiang a ngaihven duh tan phone number 8787325719 ah hian biak theih reng kan ni e. Chuanin helai hi Aizawl tlang nuam Aizawl view point Kha a nia kan han kai chho ve ang a hei tlang chhip a chhip lai ber a ni hei a thir heng te pawh hi hei a mawih tawh a ni hei pawh hi a mawih tawh a hei e hei. Helai Aizawl tlang nuam view point hi enkawl tu an awm loh chuan hetiang hi a nih dan tur pawh a nih hmel ve hrim hrim a ni hei. Heiha chuanin a chungah khan an kai chho leh a ni aw hei tiang hian a ni a a fai vak lo a ni. A chungah kai chhohna a la awm a khi a rawn kai chho reng e khawnge a lang e khaw that hunah la kal chi a nih hi helai hi khaw that hunah khua that hunah la kal leh tur a nih hi. Video te pawh an in lak nasa chuanin e hei ti hian an lo hung bial a tuna pawh nula leh tlangval in helai hmun hi an lo eh enge an lo kan ve a ni maw. Umm hei tiang hi a ni a eee khu khu lampang kan hmuh na tuna chhum chhah takin a tuamna lampang hi hei ih Aizawl. Ngaizel kham kan tih khami a chung chhip lampang kha. a ni dawn ngeiin a hriat a ni hei helai phei vel hi maw tiang chu a ni a tunah hian khua chuan tha se khulai Pu Lalnghaliana petrol pump kan tih te leh city bus ho stand pawh kha a then lai lai chu a lang thei mai thei a ni kan vawikhat kalna a ni a chung vel chuan helai tlang chhip hi a lo tlang sang ve hle mai a hei tiang chu a ni zoom mai la engmah a lang thei lo khu tiang khuan a zoom buai lo mai ang hei chhum in a khat vek a ni kan awmna bul hnai zawng zawng chu tiang chu a ni a engpawh ni se a kham ko viau hmel dawnin a lang tlat a ni hei ih khua tha se chhum lang lo se chuan a nuam leh zual ngawtin kan ring helai tlang chhip a lawn hi maw a lawn te tan a man hla leh zual ang helaiah hianin eh eng nge telephone ban a awm kan ti thei ang chu. Tiang chu a nia hei tikhan hnuai lampang kan han fang leh dawn a ni aw tunah hnuai lampang kan fang leh anga min lo thlir chhunzawm zel dawn nia aw hnuai lampang tih lah aw khung lai te khu kan han kal chilh lawh dawn a ni tunah chuan kan han tum thla ve ngaw khu. Tah khuan kan han tum thla rih phawt ange min lo thlir zel dawn nia. Tunah kan han tum thla ang a. Kan tum thla mek a ni. Chuan hei helaiah hian enge awm enge inziak. JF e sap tawng an ziak a ni hi helaiah hian JFL dai lo a sap tawng a inziak tlat mai a ahh e kawngkhar te nei thin a nih hmel hei tun hmain mahse bal vek tawh a nih hi hei JF Laldailo a. JF Laldailo sangkhat zakua 25 sangkhat zakua 79 tih kha lo inziak a maw hei thlalak lim nen lai pawh pawp tawh a nih hi hei. Chuan he hei. JF Laldailo-a hi a ropui a ni. Pathian mi ropui a ni. Chuan he lampang hi a ni ve leh ta. A va nuam dawn ve hei. Aw hei hetah hian luhka leh chhuahka te a awm a. Tiang hian maw sawi tawng khan he lampang hi chu tlang nuam veng chhung lampang a nia chuan he lampang hi he lampang zar zar kan hmuhna hi chu eh ngaizel kham kha a ni chung zawn chho bawr vel kha a nih a rinawm e. Chuan helai hian eng inziak leh tlang nuam kai kum sangkhat 105 an ti hei tlang nuam kai kum sangkhat 105 hetah fiah vak lo in lo awm leh a a dangah inziak awm a dangah chuan ziak a awm lo. Aw tiang vel hi a ni e awle thlang lampang khu chu sawi tawng khan a nal a sawlai phei chu ka kal ngam lo ka tlu tep ni chin a kal lo mai ang chuan helai eh tlang nuam view point. kha chu khati chin kha han ni rih phawt mai sela aw kan han kal kual leh rih ang aw le helai bik chu tikhan kan han duh tawk rih phawt ang e aw. Chanmari Aizawl ram hlun road ah hian hotel nuam leh changkang tak Grand Hotel Annex hawn thar a ni a, single room leh double room te awmin AC room vek a ni a, tunah hian opening discount tha tak kalpui mek a ni. Thlenna nuam leh hahdam tak duh tan a hnuaia contact number ah hian engtik lai pawhin booking a ti thei reng e. Chuanin hei hi a kalkawng thenkhat te a nih hmel a. E sawlai velah pawh sawn saw buk te a awm a mahse khua chhia nuam lo em mai tiang vel hi a ni a chuanin a kawng hi chu a hei. Fimkhur taka kal a ngai dawn nih hi electric transformer te a awm a maw kal ila eh sikul te a awm a nih khu. Kan vawikhat kalna a ni he lampang hi. Khu lampang khu tlang nuam veng chhung a ni a chuan he lamah kan phei leh ang a a van tlang chhip ve Chawngbawla section tih a ni a. Lai bawr vel hi maw kan han la kual teuh a nih hi kal a khat si a maw helam pang thingkung lian pui pui hmuh tur awm a ni helamah hian hei tiang hian. Khilai pawh chawlh buk an lo sa a nih khi thingah an va rem hre ve khi thingkungah chawlh buk an lo sa a nawm hmel hle mai thalah chuan eng angin nge nawm ang aw ka ti helai bawr vel hi thalah thlasik ah Ka la kal leh ang Pathian zara ka dam anga hei thingkungah chawlhbuk nuam tak mai thing ding lai thingkung an sa khi Aizawl tlang nuam view kha a ni JF Laldailoa maw chuanin hei kawng hi tihian helamah te pawh kawng a awm a khu lamah te. A kal phei a, keini hi he lama kal kha kan ni a. Vawiin hi ni 11 a ni, thla sarih maw kar tawp inrinni a ni a, helai min atanga ni lina a ni a, engmah sorkar lam pawn an la khawih ngam rih lo, lung hi a la tla zauh zauh bakah lung tla thei tur te a la awm. A rin a nih vang tein engmah khawih a la ni lova. Tichuan hei khilai atang khianin tui khi khi chhun zanin chaw lawin bang lovin tui rawn far thla e tui far ti tawh mai ang aw hetah hian hei tiang hi a awm reng a hei hi khawi atang rawn kal nge niang. A chhakah khian phe tui pipe lian eh tui pipe ka tih tanky lian pui mai pahnih a awm a chu chu a leak nge niang a khawi atanga lo kal nge niang a ngaihna hi kei chuan ka hrethiam bo lo a ni rin hmang han sawi tur pawh hemi hemi englo hianin. Tui a pai teuh nge ni dawn ni zawk a na khi khilai te pawh kha khi khi tui a rawn hawng a khawi lai atang rawn put nge hemi lungpui karah hianin tui khur a awm nge niang tui khur kang thei lo awm nge niang khi. Tiang khi a nia Aizawl ngai zel maw hei. Thei chu a lung bangah zel rawn luang thla a hei. Hian helai te hian a luang dar saw lamah a phei saw lai saw lui kawr hawk luan kawr kha a nia chuan helai phei chu a farin a rawn far a farin a rawn far a hei khi khit atang khian meter 30 40 50 atang a rawn far a chhum a zing reng mai a helai vel hi maw umm tiang hian a mak a ni a mak helai tui far hi chu maw chuan tunah chuanin hei mihring kal tlang phal loh an ti a ni tah hian an ziak tawh a hei hi lirthei kha chu eng ang pawn kal duh mahse a kal theih loh a tunah chuanin hei fel fai takin mihring kal tlang phal loh tih kha an lo tar tawh a ni hei Aizawl ah Saikhama kawn side lampang kha a ni mihring te an kal tlang fo a nih a rinawm mihring tan pawh a hlauhawm thei dawn a nih hmel e hei mihring kal tlang phal loh an ti tawp mai umm a den chan a ni maithei maw tiang chu a nia. Chuanin hei ah chhum in a khat chhum hian a bawh khat luk reng a thlang lampang a nia saw lam saw saikhama kawn a nia chuanin ah kan han lut thei ang a tlem te ka va la ve lawk ang a. Chuanin hei lung pawh a ngai ngaiin helai lungpui pawh hi a la awm a ni hei engmah khawih che tel a ni lo a e hei helai vel hi a rawn tlak belh a ni hi nizan lamah nge tukin lamah a ni ang hei tiang hian maw umm saw. Heng lai vel zawng zawng pawh hi la hnawk engmah then a la ni lo hei. Ahh hei tiang hian a ni a, a ngai ngaiin a la awm vek a ni. Hei bus pawh hi a ngai ngaiin a la awm vek engkim mai saw a ngai ngai a ni vek mai hei engmah engmah khawih theih a la ni lo tih kha eih ha engmah khan la khawih lo hrim hrim a ni hei khawih ngam kha la ni lo a maw chutiang chu a ni saw. A ngai ngaiin an la awm vek hei helai thil zawng zawng pawh hi bus pick up bike umm saw lai pawh sawn bike a awm saw bike pahnih sawng saw a ngai ngaiin a la awm vek a ngai ngai a ni mai a ngai ngai hei helai te pawh hei a khi. Va hlauhawm hmel ve helai lung te pawh hi hei tiang hian maw umm tiang kha ania khi khi chung lampang kha a nia tihian chhum hian a bawh luk reng a chhum hi a tam kan kal apiangin chhum hi a awm saw lam saw ngaizel lampang side kha a nia chuan hemi. Lung min leh lei min hi eh sawt atanga tih helai hi meter za bawr vel a nih a rinawm tih kha ka rawn sawi duh a hei helai cctv pawh hi hei tiang hian hman tlak loh mai theih tunah hian maw tawn a umm cctv pawh ti hian. A leinat awm hle mai hei tiang hian a awm a tunah hian vai hian an kawng an tan leh dawn nge ni hei tiang vel hel a nia engmah kha khawih kha la awm lo hrim hrim a ni helai bawr vel hi maw tihian a ngai ngaiin a la awm vek a ni hei anni pawh hianin aw helaiah hianin. Phone a lo la a hei tihian an huai khawp a an ni ho chu maw tiang kawng hi an tan an tan reng mai a nia umm chutiang chu a nia khilai pawh khi khi khitiang khian a la ni a hei tiang hian an han fang ve vel a nih hmel an nupa in saw aw le. Khati chin kha ni phawt mai rawh se aw tun tum bik atan chuan. Tungchaw Construction chuan building ṭhia in sak a bul aṭanga luah luh thlengin kan thawk thei reng e. Biakpawh theihna phone number, 9615459553 ah hian englai pawhin biak theih reng kan ni e.